tiền dress kan han mu hianin mizo te hi an vare theyom kan ti mai theya ani lem lo ani mizo pi le pu te hi len tlang an khasan ya hriat an ya ti hun lai hian mizo te hi mani in to del tum tlat le mani tho chhuaringa khosak tum tlat thin an ni len tlang hi hun son tak ania wangin an la chin te apar thailo wa silfen tur la an nei tak lo awangin ren fetakin khau pui le khan ban zui ve ha zel sela ile pute ni hi pasal tha ania ti hun lai hianin silai te an la nei ve lem lova feile chem tum hi an ral thuam nei thatte an la neri mai ane langa hun na local zel ta ga chuan lal te po an lo nei chho ve ta a lal nu le lal pa an local ve le mek bok ani malamai hian pasal kun local zela silai te an lo nei ve chho ta a chuan pasal tha te ngai sanga sakap thei milula thei ni te ngai sanga tiang chuan zo nun hi local show ani tiang local show me ka sang khat zariat samkwa pali tum sang kha zakwa paruk ti sawa chuan christian te lo lu chota wanin harna lo theng chowa an har he te polio me sang kha zakwa samruka te pali sang zakwa samriat pakwa ate wanga ate le tun hai de wa te phei chuan kel kam harna kan ti te pokha kan ret theyome asal time the do sama ya ka ta din ma hi gang itu tim shooting sang ka kali dengan khayudan ya gang ka khayudan nah lagi sozela karena yang tension sama dari sila insan berkuah insan sambil ambil ya zaman baru nanti lebih coba cuma cuman kita itu tembok sampai kawasan pemhon besan teh lo dalam saudara orang sama teh lo cing coba nih Unsang sangat leng wal sih aneh